mau hi ti hianin mania ka soi to thenom pa mau ania chu chau du lu tu ka he duai na tama kha i du tok la ro thai jam nan ka duai ka ti wang kha ni ka di la i du tok la ro min ja ka la ta cheu me ya kan tan bunga nge ole he an tlung ngek nguk me ya heng ho hi ro an tlu se me kan tilang phat nge hei ti hianin an on veka he tian an on zia hi hu ti khan an chau bula tang khanin an tlu lo chaw ani an zung hi ani na kai hlawa anin phok lo mai me ya abul chapa phok theidin hunan ding deuh thuak ani chu ko ti khan an tlu hwai me ya chu kan kam ki ve langa kan tron bet thlom don ani chu ti lo zong an ra ve na sa sia an leina tom me he ra tha tak tak an chwa ve rewa an mum ve chik me he khala hi lo du bok nen aman hla ema samtuk te nei hi chu wangin kan ti deuh vatange chot la ya ka fang ma zam na hlui mau khanin kan ti vel hlom don ani hei hi tia ding tur hi ni ta a lai tok ve lang ale hi an nip tha kun po hi har lem lawa tian na ve deuh leka zuk vi phun chwa na chame marsa ti chu kan rap chang ti va hlom ve maro chu azung hin lo kai nem ve to a ka do ai na lut thalo tlat he lam hi chu zo tam em hi lam hi tlem deu ngem o anget over lo ma se tun tha chung ba khi andam don to lo wa hei thasikin a met hlum vek don thawa tun thal nak khale october te chu an thlen thui ka ring to lo chu wangin ti hianin du tok ta meila ta hianin azar zong hi chom be vek har mei theya kemin azar pui deuh ho hi kan tro na nga chuan hei zip tai hi ka hmang me ya zip tai hanin na dei lo do mani le zip tai poi zom mei tur ne ya dei lo chuanin e kan zomange thei lo chung ati zong khol kham em e ti han zip tai hi ka join na nga ti kha chuan vai in tling zan to ang ti khanin klemin han sang deuh se zom na hi a phuat na hi ti khan an ding ta mai ni chu ti khan tui kan han piser saranga tlaya hei hi khoi tang ron kal ngei ni ab on he chu sam chok lian thung ani hi sam chok lian chi hei duat fal de wangai tui sam chok lian hi hei hi ante lai kha chuan in thuk tak tak ka hian in ka zuk vit phun thei china tuna chuan in zungan lo kai lian tol tuka har lat thin to a an zung hi an vi tlang rot thi har ve deuh to a he chu zom lo pon a dei e ti thang kan tron le ta a ading ta hlim khopang chuanin hei chui tha mo nang chui tha ka tia ma se i that dan hi chiang chuang lo kan ti ve thalo i that dan hi mo afum fe lo tlat ara hi moi sia var vek chi hei sam chok var dang dai ve riau tan chuan
thil common tak phei chu ni me lama se tan chuan lut takini te khan abul ram na te hin pai thinin ka ring tlat ani yang em em na tam chu thok na om lo fi sel na tan po thalawang ni sam tan viang khan ni mo samte po hi tan ve zeu zeu turan ti kha chu wangin nang ni po hi pai lo lange tiang chu thalo e ral me me tu kha an nia ni ra article to zok se mo in ai chuan an soya hei samtok te hi chin har chuanin heng lai ram vota classic na rama chuanin an para moi deuh dewin lom dein kanom ve classic in met hum thine antia nupari soinia ka sheve reng he ma deuh hle ka chin na kum thei chu ma deuh hle ka chin angai e ending ta thau me kha tu na chuan mang hi o ngoi ro he lam tang ron de tu hi khoi bu sakangai ni hi raise bed chunga lon hi ka du lo viawa ma se lo thei lawai chuan ka lon ve thawa le hi enge athol de wa lose de wa om hian thlai enge tuite lu tha kha zugra bel chiam kha ka du lo deuh thina se lo thei lo nia kan rap deuh nok nok ni hi vein chu dei ngem o shui hi dei tu ra nga yang e kut kor ne mit se thi a ka thiam lo riau te ma bia min at ka hlau deuh ma le min a ka hlau deuh phel tiang a te si a thil te reu te khoi thiam lo na ka lain kut kor na tel le hala azol zapui chu ve len lo ti ang deuh kha ni har tlat te kha chan dik te zai mai lo kut long hianin sam ber me kan tron le ta a ding le deuh vek to ni hi tu na chan hei kan ti chin hi anang o hei sam tok var ka du deuh mai kha nia ding to a hei sam tok dian pa ngai le ate pa ni kuli chu kan phuar betta a he sei mama sang mama chem ka wazonga ka pa min lo thon ve chem sham chedeu me ka mu zo tatlat lawa ka hwan kal na ka nu chha ta nge khoya nge om zon le deu fe phota ngai don ni mau chu apoak pop me abak te hi ton le ila tunge tluna sa zwal pui hi nong mai hi ni mo o kan tron hang che hei compost bin ania compost tumbler antia avir theya ti khan kan chau kan nu noi vel neu le heng lai grass clipping na hei grass kan kat na te kan hwan thai I kan zo na ang chi te mo khatiang kha vom lu zunga I lei tha ta na man turin lei tha chuan na thaberen tia kan han ti ve a hei nakena classic khai ho tanin kan la manganga jambe ma ina dang he kan peleng e mau zanan shui ka phuara lo mai chan to ni hi tan ding de bok la khai ding thau to me chuan zip tai hianin kan phar vele me ang che u chen chu mawa ringot ta tia din tir chuan an pel sol ve china an pel hlo kha chuan an thule me don sia
chen chu hei min tai chana a chi tan te kalanga ka ti ni thil hi tiang lai ram om lo hi chu chi tur zwa ve ze rangai ai dai chia ka nei me ya mau chu shui chắc me ya phê về lấy me pakhat hi la ti lo ma ta khan phua lenga cũng bây giờ này phở cho nên ra hay chú anh đã biết em là vắng chú mà anh điên ta chui mấy hay anh lâu điên để ta chui là tôi nào chọn hết là hanin đều lek bật này mà té về đều lek xong họ sẽ chhanchhuak nào cần thọc lẽ lúc này cũng như thế này thế kun nha tròn lâu mấy là hay anh té wal chun thì là vâng mà xe tí lai rầu ha nên hành tròn sầu về là lâu lom về đó na mau bỏ cái này to làว่าliền chú hay mau té tomato tí na nó cắm mình lui ha nên cần thì về mấy mình nghe thì khăn là mình cầm kỳ về lắm mà chuan hay dọc hi hay phèn xếp bằng đâu nỉ hi trở về thấu mấy chuan hay hi ka Samtawk Thlipuiin na min Nuai thuk ka phun din le hawan ya he mi mau pakhat hi adingil ve thei talawa azung atam lu tuka ka zuk vit lu zo to lo ni mau dang ang hian ma se ma ai chuan a zia thawa hei akung na eng te kha kan pai nuala lu ho kha hei phun thar khoi chet vak an ni wangin tui kan pe a ka duat deuh hleka tomato le hetlai thil tro dang hi chu pek pon ngai ka tilawa chan chu ni chu lai me kharwan sura chu wang chuanin Samtawk chau hi kan khoi chen a sia kan duat dewani